thina thazar nuaya bungli na ziak tu lalrin hlui pa thang rimatu pa sang lu rapo alei kang chho ve viu to a pi le pu ta chuan an duatin anu le pa ai ma in an pom tam zok om mange ti hil tur khopin an in om ni leng deuh chot renga thang rima chuan atupa chu achi gru thei hle thina mi huai sen takni tura riak nga in atlang wal hun tur mol chu angak lel mai ril ru chuan atupa pian don truma sang lu ta thu soi te kha a re chuak rau thina atupa chu eng ang takin ron seilian ang mo kut pui kan ur khuang ruat chian ngia ne chap pui ro lovin atul ngai lo tuna chuan chap char kut mang turin zo sang khuwa te po anin pu cha le mup to a lalle upa te po in kut hun tur relin anin mukhom jing dup mai pasal tha le tlangwal te po in kut sa zon tumin anral thuam te chu an lo tuai num ve sau boka ahun reng in azir boka naupang chenin an hlim em vek mai ani far tu le vau an lo vula par judot chi savatin reng ten in nang fak nan mangin an ri huta klasikina me thak thing na te po an ron sor no tran ta lep mai tha lai ti taka luite tui then khat chu an kang chat le tran to a hoina lama pia nga ro me azam po chia ya lunga leng in ahun le boruak reng mai hian kut puya choin rmb kalom amilaya nu lung leng le palung leng zual deuh te tan phei chuan len lai angai omin zolbu ka tlangwal ho kut la sa alo chei perfume thom te chuan nuka ti ul tran deuh mai chapchar kut meu hi zong ase sam chung la arein sulam tu rapui alo tama be bom la anga naro han thak le lo rual zonga ni lo walom zan khat chu zan re kham leng len ar khuan ma si hian tlang au aron au vawa khai ka trong lo ngai thara u khai tun thlafang bial ni som le ninga ni vel khian chapchar kut man ani dona tuna chin ni ruka kong pui siam ani ang tu majin chualo turani chung tinin kumdang zong aya uara zu sak turani athei thein kut sa tur zon theu bok turani ang ti in chu vele nau pang ho lom lutuk chu an au vaka an khek chel chul hloma zolbuk lamatlang au thom shephak tlangwal ho po an ho dura nula ho la chu monga hol an soi ang main om hle thei to heksu an zacheng to mayani ralsa ta po chuan tlang au thom chu an in chunga tangin alo ngai thlave renga kut sa zon nalam tur alo ngai tu mek lain pasal tha kap daya le lian hlira te chu an ron in zui luta kap daya chuan ral nga mapa inom mo aron tilun ngal bora ralsa ta po chuan khai kap ki mapa te la ni reng cheu chuan lo leng thu ro khai ti na lo chon ve ngal soka kap daya chuan tap saka thun mun han rem pa in tlang au thom kha i lo hre ve in karinga kut sa zonga chua te lo ril ruk ve ta kin ti thua kan ron zai deuh che ni a han ti a ral sa ta chuan ka lo ngai tu me ka tun trum chu in nung kan zui ve tong chu mole khoilam nge kan han tin zon don ni a han ti chara kap daya chuan chang tamai lo chuan a vai bel chu a han fo prok pota chuta khu deuh khar chung hian kan tum don ani rau chuan sabual ngo khu kan tin zon don em niang a hla deuh na in salian tham lo be seila ka han ti dewa khu ngo khu mi in an tlo po vak lem lo bok nen kan van nei phei chuan tumpang ka tur te po kan zuk tong mial ma na le a han ti a ralsa ta chuan a ma a pasal tha thu chu a han thlek wanga
kap dayan tumpang khera be sei chan le aka chak zia te po a hai hau lo mai ni e pasal tha chuan ramlama tal thang chu atumin an be thina kap daya po hian thang chu aturin tumpang chi ka ama bak to a ma se tumpang kher hi chu zukap thei der lova mole ka tumina be na sa to a zuk bual ngo atanga sabual ngo thlengin a hrut ne viau to a tumpang ka tum reng in a hun a mang liam ti ti dera tuna phei chuan akumalo tam ve to in tun ma ang khan aram suak thape to heklo ama ngei po abe dong to in khuanu hian katana ruat lowani ange ati chuak hialani tun chuma po hian atom nan ti in sabual ngo lama kut sa zon pa aram chuat chu atum le tange nge a mani chawa chuai chuan ti in ralsa tale lian turate chu phungboma asom tangot mayani ralsa ta chuan kap daya hne na chuan a tha khopang chu sabual ngo khu sa po ala tam viau omasin nikum poltlak thatop lam khan ka zuk wak mai china katia sanu la chu alo chiar dup mai le ngal tumpang nu po ka mu ta khamole atia kap daya chu apur mel kher mai lian tura po chuan ni e sabual ngo khu ala cha tha in salian tham deuh po ala tam via vin karing alo ti ve boka kap daya chuan chuti ani zongin nakti pachua tum mai ila a thalo mo alo ti zunga ralsa ta chuan apoi hleinem nakti pachua chu kan tum don nia mi engzat nge kan ni don reng le ati chuan kap daya chuan mi somvel kan ni karinga zan li emo zan nga emo thang tura in nga ila asual lawang chu mo alo ti thuaya ralsa ta chuan a tha khopalom zan nga vel riak tur chuan i han in da chin phot mai te ang atia zan po lo rei ve ta naupang pon to thom po are duk to mai kap daya te po chuan khoi nge kan trin ve to ange voin chu banril tur kapu e katia arvok thelan soi ang main kasil them thum mai atia lian turanen chuan anin zui chuak du na lian tura ero chuan zolbuk lamaria atuma wangin anin lampan lovin zolbuk lam chu apan ta zoka khoi molaya chuan tlangwal nula rim thom hriat tur ala om zewa hanlen lu ve mai te po achak ru hle a ma se zan are to awang le chutiang huna nula ina hanlen lu chu ami pa ngai lo zia dewa a hriat boxi awangin zolbuk lam chu apan ding ta zoka an ram chuani tura an hun tiam chu alo her chuaka pasal tharam chuak tur te chuan ma taka tuk chuan an eya tuk chuan ei kham ve le thian te nga ni hlavin kot chualam an pan sanga kap daya chuak tur chu anupui chuan kap ki mapa tun tum chu tumpang challu nen ngei iniron ho to niang chu atia kap daya chuan ui suk ringota kot chualam pan chuan man mo takin a chuak ve ta ngala anin pe fel nu chuan kalzai an rel tan ta ngala valupa zahlira chuan ralnga mapa nang sing han no role atia ralsa ta chuan namtin sing kir ro ti pa in kholam hoin silai mu omlo chu ahan ka puak dura an kal zui ta ngala sing nol hi ram huai lam thil chi thalo an mal som na tur ti bahla thein azuyang ti hlau na awangin chung no kian na chu ani ti chuan ram lam pan chuan an kal dia chuti lai chuan bong pui irliak sawa hi an chung zona aron thlokin ram lam pan chuan a ram lau lava zahlira chuan kap ki mapa tun tum chu kan vana thadon aniange a hantia kap daya po chu alo bu ngata aril ru chuan anu pui thu soi kha a hrenga ตุมปังกาจากนัดสุอาจุลพะสวะ
sabual ngo lam pan chuan an kal tangat ngata thim theta sabual ngo chu an thleng thei rama sabual ngo chunga hian dap lui an ti mai thalai po akang chat ngai lo luite dam di ai mai hi aluang heu renga he dap lui hi zo thak zelin lo fing khat kalvel oma hla chuan silian zet mai alo oma he si hi ramsa chi sangin an tlan thina tumpang poin aron tlan ve fo thina ni hei hi serangin pasal tha kap daya poin sabual ngo kher hi ram chuanan athlang ani renga tlangwal ho chuan ha po soilovin ria buk tur an sual ngal ta chu ka then khatin zana mu tur tarpilu le thingro an fom khom boka ei rong lo bol tok la bolo valu pa temit an tlung lawang ti mo chu an hlau berani mong vom ba ang mainan phesok sok reng mai zanria anei khammeu chuan leng len hun zet chu apel to me an zanri ei kham chu an ria buk tuala chuan vaibel te zu in an thu khoma atuk lama an set vel dan tur te chu valu pa chuan a han soidap dapa ti chuan rei tak meng lovin mutzai an rel ta thuaya chun lama an kal chau deuh bok nen reilo te a an mu hil zui ta bora tlangwal doi zep deuh te ro chuan muthil mai chu harsa an tia ngopui hnuaya thom makpui te awang po chu ani pakhata thian te mu hil thorisak sang mai kara chuan lautur ringot an lo ngai tu ve thunga khualo vara leilunga lang tran de tia chuan ral sa tale kap daya te chu zan lama an lo soilok to angin tumpang pel turin an in siam soka an thoma tlangwal tlom ngai tak te chu lo harve in an ron tho chuak ngal sapa ral sa ta chuan nau te u alama ania lamuro u alo tia ma se tlangwal ho chuan mutle chu an tum to lo chiang kher mai thian te siam sa e lavin an phezui vele ta sok mai ani tumpang ramsial sele ti poinan soi thin tumpang chal to chin hi chu an lianin an ki azum thei em mai an ki mor zumin dizai khat po asi chum mok theya abeng varin arim hriat na tha ema an fing hle bok thin hetiang ramsa ani awang hian a huain sakei meu po in abe thamai ngam bik lovani ramsangeng le huai sen tak ani awangin mishing po a hlau lo hle a pasal thatan meu po ka har takani ba ka fim khuru takapel angai thinani ralsa ta te po chuan fim khuru takin siom na lai chu an pan thlachem thema thompo an dim thiam kher mai tuna chuan siom na lai po chiang takin an mu thei ta an rin lo le beisei lo tak main tumpang chal lian zet mai hian si tui chu alo dor de shuya thau phur velin an lo bom luaya chu amei chuan alo vai ri pupa ralsa ta chuan zoi sap hian khaile kap ki mapa I thang chuan na sa tur ani so thal han tharo le a han tia kap daya chu aphur em maya tuna chuan ramlama thang chua alo ni ve don tareng mai anu pui thu soi kha hre rengin khuan lu hun tur te chu asuang tu azui man hialani tumpang chalin kap daya thom a riat meu chuan nai set sota alo om reng to a khel beng phalo deu or atangin an kap ta dur maya alu takaka atum chu alo thleman zawa atikol tok chawin a hliam ta ale tumpang chal chu thuilo te atlan zui zuaya ma se athin ur chu aron thoklet le ta a kap dayala chuan a silai mu a so man to bik silo chuwa chapa atruan alo fum ve to bok nen in sa senga tum lai takin tumpang chal chuan apuan vena chuan ron la in borua ka chuan a vorzui nga la aron tlale lam chu aki mor zum lam chuan alo thil ta chat maya
kap dayana tur hantal vel chu tumpang liam thin rim chuan abul thinga chuan asibeta aki chuan han nor le nok thina pasal thanun na meu poin atur tabik lova kap daya chu voi khat a hantal ora achat thlazui ta nga la thil thlen dan chu arante thut e mawangin ralsa ta poin chet na chang a relok lova ahan har chua tumpang chaldara tak angen mu ahan thun lu ve meu chuan ani tur ang chu alo ni man to tho mai atumpang ka lampo chungai sak zui lovin kap daya ruang lo le dreng lam chu rang takapanin ahan boy som nga la ma se tumpang khan alo hliam na ema a thian panun na chu a chan zo tabi ngang lovani ralsa ta chu aham hain soitur le ti tur berpo shelo chuan a thian pa ruang chu amel tloka aril ruwa chawai ruaya sheoma tinge mai le ama chu ain thiam thengang lova ain horungoi mai ani nakina chuan ngai tu na te alo film thale ta deuh boka a thian pa ruang chu apuan ven lai chuan a khu thazeta chumi hnuwa zual ko turin an buk lam chu apan chhota naka ralsa tan an ria bu ka thlen chuan valupa zahlira chuan kan pasal tha chu tumpang sa chan turin minron ko do nem ni silai ri kha kan lo hria in ka nge ringin kan lo in buat sai fel diam to mai sin alo ti bora ralsa ta ero chu angoi renga bu ko ta chuan thu in ngoi reng hian amalam chu a thlir tloka om dan chuan a thian tengai ati thalovin zahlira tak po chuan makati hle a ralsa ta hna chuan pasal tha engti ziang ani ta van duena in to kem ni zo tia a han zo ta ka chuan ralsa ta poin hre tak chungin thil om zia chu asoi chuak ve ta nge a an vai mai chuan an ngoi ngal thua pa makanti in chu tiang thil chu thleng tura po an ruat phal lova a thlen la an ring heklo kut sa zonga ram chuak an ni angin hlotling takin an hole anga lim takin ku tan mangang chu ti in du thu an lo sa man sia an thil ton zet chuan abara khain an thina thong tak zetani valupa zahlira chuan avahan poi tak em kap kima pa chu akhongai thlang mange nauteu tirule kan pasal tharuang chu i han hlomang umiang tumpang sa po chu kan chan ngal don nia atia ti chuan dap lui chu zo thlangalin siom na lai chu an pan thatangar ngara amunan zuk thlenga kap daya ruang lo let reng an han mu chuan an dingoi hiya pasal tha thi na meu chuan an ril ru alu ne hle inalang kap daya ruang bula tumpang chal ki eng pup mai lo let zu mai po chu chete po in zuk ngai sak hlom hau lova mole zahlira chuan pasal tha lo thapang reng su o tina silai ken chu a han met puak dura silai ri chu athang khok roya anom nalai chu are ngal tloka zahlira chuan rem a han ruat zunga tlangwal pani chu zual ko turin atlantir nga la midangin kap daya ruang zon na tur hlang an lo siam boka hlang an han siam zo nu chuan tumpang sa chu ro puin an chana buklama chuan an thiar chhongat ngata tuma an tong chuak lova ngoi rengin an ti tur theu chu an ti miela an rilru ana in an thil tona wang chuan hreom an ti rungoi ngoi mayani unau mel hai hun om vela mi pui an ron thlenga pasal tha te chu an in rosa a silai an lon una an thinarim tak mewani kap daya ruang chu za tak chungin an zona aruang chunga chuan atumpang kalu chu da in kholam pan chuan an in zon hota vuta tumpang sa po an zo ang to kin an phura mi an thanem shim mai po a an in phur zo thei sha mani zanlai ar khuan hun om vela khua an lut le mana ko chua chuan lal le upa ten an lo muaka
do phunga chuan pasal tha min vati hril hai te reng em i hlado cham thom po kan hre to don lo mo salunen khuain ron loilu tang chuti na kalain iron hodan hian min vahan thong ngai vele inu pui fanau te chantur po I don lom ni tin khale chena khuale tui lo thlamuan to thin tu pasal tha kap daya ruang chu mit tui nen alo muaka khon bol upa te chuan an silai ken chu an lon ula tu ma lung chelo re ngan om love kho chungan han lut chu le mi puyan lo in tlar pu maya kap daya ruang chu mit tui nen an lo thlir tlok hloma pasal tha thita chu an sun ti hriat tak main nutling patling mela chuan lung chiat na chhiar sen rual lo tur hi a hmu theya naupang chenin an ngui ngiai vek mai ani kap daya nu pui poin a pasal ruang chu mit tui nen alo hmuaka kap ki mapa avamak ngai em dam takin ron kir leng che ka ti ni lom ni enga tinge hetia min kalsan tak mai ni le kan nu fa chawin engtin nge kan khosak ta kang ni ukap itel lo chuan hrai choi ka zuam lo asin o avahun lo tak em ti ina trapro roya do phunga chuaron ding chuaka mi puilam chuan ngoi ngal thupa ani chuan heti hiana hantia ole kan hun ton zet chu adu om lovin kan ril ru po anatlang hle in karinga kapasal tha sale ral ma akalo in nga na ve berin hetia hun lo tak mai jing vonzol min han pan san tathut mai hian min barakhai tak mewani heyero in va in min hriat pui ula kaduani kap ki mapa chu kan zinga om ve to lo po ani theye amaero chu keido phunga hi lal kani chung hi chuan kap ki matenu fa hi ka hlam chiangai top lowang le lalbu zem ringin an khosa ve to anga re theile hak chamin anom ngai lowang ti hi ka tiam du ani a han ti dapa an lalpa thu soi chuan an ril ru a hne tlang kher mai atu ka chuan kap daya ruang chu an vui liama kap ki matenu fa kho har hlavin nulale tlangwalin an len pui renga zan lama nule pa baka pitar le putar an ron chuang kaya mithizai an sa hringle famkara dai tuimo luang lak le sang kan do hringle famkara ke ni riak kan fam love milayan fam zove lai khum a thing renge tin lung chetakin anzaya kap daya nu pui po chu ain sum zo tangang big lova lung chetak mai hian chengrang choin vakal ta la fungkilian lu ron choyang che kan ti khamo mi sang a fam ta mo sa sang ma a tin tra hla a han cham chuaka chu tra hla zet chuan pasal tha te beng aluin an thin lung chu chemte a vi ang main anangot ngot mayani kap daya thi na chuan khotlang angor nging ne ngei mai in dole in run renga khosa thin an ni awangin kap daya te ang pasal tha huai sen le tlom ngai an han chan tamai chu uilo rual po ani love pasal tha ral sa ta chuan tumpang lu tlo chan mevin heti hian hlado a han chama kanu trap tukla lo bilpuan khumlai raklip ulo thafame ngilna ka emo kolan vuitum arak tlunge tin aril runale mani ain thiam lo boxi chu a thei mai donin alang hiala a thian te chuan an hnem liama zahlira point I thiam lo na om love van duena hian aya neya chu tu tan ma pumpel the ni lo kap ki ma pa po van duena khan a ai ka ni zo ke thiam lo nei hau lovania ril ru hadam takhan om te khai ti in a hnem hia lani tumpang lu chu pasal tha kap daya te banglaya chuan antara tin do phunga chuan sialin a ai zui boka
kap ki matenu fatane ro lunga lengin khua a har du nge ang le apasal sul nu le kut chuak ta chuan mituya ko chuaka an ma lo ka kut pui lo thleng tur la chu a hai hau bok si lo mit khap kar chung lekin an tan chuan eng ki ma in thak dang lam zo ta si chap char kut lo thleng tur po chu a hu phur hlia to mai ani kap da ya thi atangin ni thum zet chu aliam le towa lal le upa ten an lo re lok to angin chumini chuan lal sadot hovin mi panga zet chu in thoi turin chimlam ko chua chuan an chuak ta hloma he huna hian mi panga kher lo mi pathum emo mi pasari lai emo po an kal thina ama ero chu du an kal ngot thiang lo thung in thoi na kal tur ta chu an ming mal som chi deuh ngat an thlang thin an in thoi chan ber chu sale rala khotlang tan mal som dil na ani in thoi na tan vokte le ar kumtin an man thla ka tlang chuak upa in an in tho chok mai thin ani lal sadot chuan in thoi na tur ran le vuta kenga samim a ka tuyum le zupengin zu an keng boka amunan thlen chuan sadot chuan hetiang hian thiam hla a han chama hualang do phunga thla hualang do phunga ta chung hualang mi thuai chia tlalovin mi ralwa na tlalovin mi chempelin hualang mi feipelin hualang kong kasiame kong pui kasiame miluloi nan kasiame saluloi nan kasiame khuat lu e lal pui liana khuat lu e lal ku nga khuat lu e a han tia an ar ken chu atal nga la atha chu kong chak le kong thlanga thing sia an phuna chuan an zar kual hloma an ar tal chu an chuma an ei zo ngal veka chumi nu chuan an thing se phun in kar konga mun then khata chuan kong laya an vom hrui kual chunga akalapiang niak lang thei turin an vut ken kha an phul kuala sadot chuan lungte tlem achara asami ma chuan ak tha kholam panin anin zui hole ta dia lalin lampanin ding takin an kal nga la lal in an thlen ve le sadot chuan kongmin honru a han tia in chunga mi ta chuan an lo hon sak du lok lova khual thange in ni khual chia tin an lo zota sadot chuan khual tha kan ni e milu salu kan ron hone punte kan ni punna kan ron hone parte kan ni parna kan ron hone ti ina han changa chuta zong kong chu an lo hon saka in chung an lu chuan sadot chuan khopui do ro u a han tia lalnu chuan a lo do ovata sadot chuan a sami malungte a kha a han phora hei milu hei salu a han tia khowa chuan ada ta hloma chumi nuwa zong lim takin ha zu te an zu ho ta hloma sadot chuan kumin chu kan kum that kum tura ngaila atulani le kong pui siam chu kan non le mai talong ati chara kong puyan siam tuk chuan an vut phul kha tlangwal hovin an vaena sakei niak alo langkul maya hetiang hi upa ta chuan an du lo hle thin chian na lo thleng tura nga in kong pui siam po an ti thale ngat thin ani do phunga ero chuan ani tur chuan i don tho thova khuarel hi keini lo ti dang lam the ni love ti in kong pui siam that le kher chu nga ya ti talova mi pui thu deu te ro chu an omanuam lovin an nga ya thalo ru hle thung mai tuna chuan le an nga hle em chap char kut po alo her chuak ta nge a tuk dang ai chuan mi po an tho ma a jing sum su te po tuk dang ai chuan an ri ma deu chu hun aya hlim ni le lom ni chu a om chuang lo boka zolbu ka kut hla sa alo chai fiam thom te chu ari dupa nau pang ho la chu eng sang e in me don ti in an lo in au ve nak hloma
chap char kun nia meu hi chuan in hawa thiang lova trong kam duam le nem takhlirin an in chhona ngai dan in mulo na wanga nu pa lo in titlan ta te tan po rem na siam na hun thaber ani fo tuk chuanei main tlangwal hovin zuang thing le wau be te chuti hun laia par thin na nei thadang te chu an la akung lian pui chopin an zona mual veng mual zol zaw laia an phuna chuni sat laia om nan te an mang thin ani lungdo nei in lungdo an thian fai boka naupang ho chuan an thom no nei that ber te an in bela mani to ka nuam an ti in an hlim ve kher mai nieron tlang sang chana ku thleng tu lal upamin khuang ku nga te na chuan an pung khom chana nula le tlangwal te ero chu an thlen in bil theu lama an kal khom hloma hlim takin kut la an sa kut pui kan ur khuang ruwa chiar ngia ne chap pui ro lovina tul ngai lo chap pui ro lovina tul ngai lo ka chung chhor thla awang lai lo mo ti tele ladang dang an sa chho zela an hlim tak mewani ma se pi le pu te khan som thania po voi khat lung ngai chu aom chok an lo ti ma thlon lovin then khat ta na hlim ni thak lel om ni ma sela then khat ta na ro chuan an mit tui nuk thatam tu ani thung si chutianga nu naw hlim zinua nu kara chuan nutar patar then khat le lusun hlim chong nu le pa te chuan kil khata kho har zai an sa mit tuinen an lo in shu ve thunga an zai rem chuan lungdo tal kuang om te chu an vori tleng boka kho har nu le pa tan chuan chu aya lung tileng theile an kho har nem tu si chu aom chuang lo chung ko kimaku ni wang thla an man lai te kha mit thla in an han chui kira man lai tak kha o an ti vong hloma nakina chuan nula le tlangwal te chu an thlen in atang chuan an ron chai chuak tangua maya lalmual zola chuan a zau thei ang berin an ding kuala chumi chunga chuan adang an ding kual le tlangwalin nulak ko kia an kuwa nulain tlangwal ko nga an kuwa thunga alaya chuan khuang pu le hlaril tu le seki votu an oma pathloi rol thatak mai pakhat hian hla a han thrila thadang ilam chongkoi pui ange thilo sange thingtin soi di me cho marik le wal kan soi di me ti te kachuninun min ko lo la zai le chom khuang ka beng lai ri zai le chom khuang ka beng lai ri ilen lai khamu ang ngai vero ti tele chai hla chi rang chu an han sa lam ho chu akur hian an kur duala chung chai ho chu akhono tin zolbuk lu ka le avela tang chuan an lo thlir truai maya mual zol chak lallu kapuya tang chuan lalle khon bol upa te po chuan an lo thlir ve boka chutia an chai nu chuan zanria chum hun vela lungdo neya thian fai ten lungdo chil turin chai ho te chu an som le a som tu te chuan an lungdo zu fang ngan khat le zu pui ngan li emo an chia zu fang chu upalamin an in dewa chumi zo chuan chung tinin bu le sa an ken theu chuan chong notin an ritalui luya bu le sa in bartumalo in koi zor tok la bo lo thian in ngam tlak deuh te chu saru lo in bartok an om boka hetia nunglama tanga sa an han in bar thut thina wang hian nunglama sabar ti tong kam te hi alo piang chuak ta ani atua mai po chu an hlim tak mewani chumi zan vau thla nga zan chu kut in tran zan alo ni ta tlaiwar nge zan ani chumi zan a tlaiwar lo tan chuan kut chung zongin an chai ve a thiang lova chu wangin a thei to phot chuan tlaiwar an tum ram thin kholaya naupang an richel chula
thar kai den zan alo ni kher bok nen thaeng pono rui mai chuan zo sang khuwa chu aron sun no ruai maya an khoral tlang dung te chu alang porui maya ni lal upamin khuang kunga ku thleng tu ina nula le tlangwal akop le a hlop te in an fuan khom ruya zan reitel tela an zai tul boka nula le tlangwal chu an inkar thlak kim tial boka zuan sem renga valupa pakhat chuan lim takini zai tlaiwar thakang u o zanalari lovania kang var ni sa a fe chau lo chu maba kan nei lo hi tu ma ho lo tur o a han ti a tiang chuan an zai tlaiwar ta a khuwa ron var ta ka chuan an trin taria atu ka po chuan a mani ang bok khan muala chai turin chon thlang hera an lo chuak khom le a ma ang bok khan an chai le tamup mupa tlangwal te chuan dar ton suk le vaki chang mal antona mani to ka nalan in ti hlom kher mai mualaya chuan nula le tlangwal a in kar thlakin an in kai kual pu maya alaya chuan khuang pu le sekitum tu an dinga khuang vuak rual chuan an zai remin seki chu an khong ri buka nula le tlangwal in kai kual pu chu an zai rem bok chuan an soi duala chumi tuma an kut chai chu nidanga an chai zong a in nuam an ti a an chai tran don chawe mo an ti la in khuwa alo var ta der maya atu ka po chuan an chai ni leng le thaka zan thum na zan chu ku tria khun tur alo ni ta lalu pamin khuang kunga te ina chuan nula le tlangwal chu in kai kualin an chaya dar lung za in thing tin para chuai chongdang ka ngai chuai ni anei lo sial kiring le len chom vala u amairo tlai khuwa ka var pui ti tele le razai te chu tho deuh atin an han sa a kei chu kal kati kalung kham siali atel love zalam kal vuaya kanwar nge yang di le di chu in then na nga ye tong le na nge nei chong chung ina tin an zai dual hloma ti chuan ku ta zonga kun nga hlel om ber chap char ku chu kham lo le lungleng em in an triak ta ani za na lo thlenga tlangwal then khat na tho chul na le thanem ngai na chang hrevak lo te chu an maba ka na tho tur om chuan atingui bur loma an benga khuang pui le sekiri in chon buk mai cham reng le lim taka an chai lai te mitthla amureng chungin chapchar ku chu an thla liam lo thei si lova ku triak tu ka meu chuan ni chuak po angui bure an tialom tuna chuan chapchar kut po an mang liam le der to a zan kha chu do phunga chuan thang hrimale ai ku nga te chu khun khan takin ti kho chang a soi puya an palai te hna chuan heile tuna chuan chapchar kut po kan mang liam to ania zonuam kholama chuan in vakal le donem niang kan rial rei lutuk zong in ril rudang an lo pu man hlau da ange a han ti chura ai ku nga po chuan nie kan tumangin kan valang le lok silova kan ti tak lo e mote kha an lo ti palange nak tuk lama kan vat suak le aniang chu ati a thang shima po chuan kut pui bo ruakin min sian em mai po a chuti ni lo sela chuan kan valang le dai to tur hi ania an ni lam point mi an lo thia min karinge alo ti ve chara atu ka chuan ai ku nga te chu ral sa tale lian turate nen bok chuan zonuam kholam panin an suak hole tange nge a engkim man le mual chena soifel thei anin be sei to awangin an phur le a ti nak chungin zonuam kholam pan chuan anin zui naka thalai ti taka ni asa hle a ma se thlifim tho heu chuan aron chem dai le song thina hadam tak chungin zonuam khuwa chu tlai ni tlak don vela an lut le ta ani
mundang pan buai lovin zachunga te in lama bok chuan an in ngat le ta a zachunga chuan hlim takalo lom pa in khai in melin ron lan to don lo emoti in kan lo kho harman le asin in dam thang chumo alo ti hluta ai ku nga chuan kan dam tha kan khotlang in siat kan to ka kan pasal tha pakhat chu aram chuan alama awan duai hlau pekalom mole atia zachunga chuan ani tak chu le engpo ni se han thu hadam te phot ula muang marin zanria te po kan kil tlang don nia atia zanrian ei kham nu chuan chuango wate in lampan turin an chuak zui ta nga la an len tur thu hi zachungan alo va thot lok to awangin asan pa ahril le chuan kher nga in an shelovani chuango wate nu pa chuan an in leng ta chu hlim takin an lo loma ai ku nga chuan hei le kan in tiam angin kan ron lang le ta chu ania mi in khongai theidon ome mo chu le ti in thupuya han vai tran ngal sota chuango wa chuan a tha ke ni lam po kan lo in ron fel vek to a kan nu la po in thu aniang chu ati khamo ma se in rem naman le mualte kan in del kil theita ani po in ahun le ni tura chuan kan zai ngai de wa chet mi in lak pui chu kan du ve nge yang le a han ti a thang rima chuan adikalom ani bithlia chungchang thu a zong in lal jok turani ange in zai zong kan ngai ve namol turani rengalom ma se heyero chu min lo hriat lok sak ula kan du ve ang kan lal fa pa hian nu puya nei fel vele tlang rana kai ngal adu dona kan in rem theite ani don rau chuan arang lama engkim ti fel vat hi kan du dan ani alo ti ve chura chuango wa chuan chutiang ani zongin keldai dan leka kho in then om nai kan nilom chanchin han in hril zung po har salo tura nga ila atia ai ku nga chuan engpo ni se tun kum chu kan khuang choi turte anom thran lem lo boka khuang choi thlafang a hleinga chhovel hun rilru in lo tin zon ru phot tila a thamai lom ni chu kunginu a han ti chuan in nei tu nu chuan pa berle palai te in rem siam na ang chu ka thu le hla ve tur chu ani mai ro ran rekarel katum love in thutluk na piang chu lom takin kapom zelang in zu no te khatlak ula karon thidle don se unia alo ti ve thuaya ziu chu athlikual le dena chuti lai tak chuan sum mun lama khu khar thom ri alo oma chu tleng rel kong khar in hong thomin azui le ngal zata chuta putar lu truak var vo to le vai bel pet ko vu mai hi tiang nen aron in hollu tabeu bewa lian ku ngi chuan oi kapa iron thleng chho pe ani mo lo ti sok pa in apa chu tap chal lama chuan a han thutira chu kung pui po in apu churon pan thua in pu idam thasi lo ngatinge iron chua chodu ni a han ti a apu chuan boyi kadam thato khopalom le tuna chuan tlangwal ang mayalom kani le ti paina han nui ki de vana chuango wa chuan kan thunga ya bok khan han lut le ta ila aman le mual lam khachu arel tu tur berakalo ruat thin kanu le pa in min peilo san ta sia hei in mu angin chu ku ngi pu in min la dam pui ve boka anin han bithlia te se an tu nu nei chunani boka ani hi zong an kuta om te se a han ti a za chunga chuan zanin zet zong chu ku ngi pu ni mai po ka wa han chak vele fanu ka hal ve ti ka zong chu ku ngi pa ti dan hi ka thi khle don ni in kain thatatlat mai hetiang hi ti thei thewilang chuan tu pa in nge nu puite bob zo lo zan nei nga yang ini ti paina han nui zui hua chu kung inu po chuan nui kur pa in ku nga pa reng la hi a eng kim mai hi i vei khor le ngu mai thina mani nun chan zir zo nu hi midang an pem bu bel vek ringon ngai lo alo tia an nui dar hloma thang shima chuan khaile chu kungi pu chuan atunu man tur chu han chiar te se
kan lal chung kwa hi an du zonga chuan an in huam thui thei viau wania a han ti a chu kungi pu sang vela chuan engpo ni se lal in mewaloi tur kan ni don si chuan awam tok man le mual kan lo in chiar ve chu lal chung ko tan po amoi zokin karinge in riat angin katunu hi namchom nula satlia anilova pachuo tha ziding ngat ani awangin sesari tal chu kan lo phut ve aniang chu namchomin tlai sial an thut pha ke ni lam ve thung chuan sepui kan thut pha anga kan man le mual tura zong lal chung ku em chuan nia kan phoi karing love aron chom tur lamero chu abe tham viau mai dona mi lorin khum na thin lung an putero chu kan ring love a han ti bo bowa thang shima chuan thuam chom thu hla kha chuan lo buai du ran lem su kan du berzo ka chu ami singa ani e tin man le muala po nia kan phoi hawin karing lo ani le khuang choi thade ta tanga azan som na man le mual chu kan ron khungange anei tu rate pahni inkara po thuchia hlachia engma aom lo tur anga ngai tlang ri photila a thamai lom ni chu kungi pa a han ti chuan chuango po chuan om lo tura chuan i han ngai tlang te ri powang u miang alo ti ve boka in remna ang reng devin zu te an han dom tlang le zeta chumi nuwa an thlen in lampan turin an in mangtha ta hloma za chunga te in an han thlen chuan ralsa ta te ho po an lo lameng ve renga ralsa ta chuan e in lo kir le to ni mo enge chanchin ni ta le in vain rem thaya mo chu ti in alo zon ngal zunga ai ku nga chuan kan in rem fel thaye ti in an valen na lam chanchin chu atlang pui zora han ril ve a ralsa ta chuan alom om tak zete tuna chuan hapui ta riam chi kan mabak to ni chu ti in han nui zui haka an thlen in nu po chuan in lalfa pa chu awan nei don te emo chu kung pui te ang nula fel le mel tha hi chu an piang le zen to kher po in karing love lal nu ni po ain me khopin ania karin ni alo ti ve siama zonuam khua chuan han cham khomuan vel po chak ril ruviu ma se lo halte a hun chho mai dona wangin atu maya ho chu an tum tlang ta hloma zan lama po mengrei du lovin ma taka an muta thuaya var ar khuan hun om vela an tho sanga an thlen in nu in bapuya lo chum sak chu tram ne ma an han ei sak liama ti chuan an kholam panin an chuak zui ta nga la za chunga chuan ami khual te chu kot chua thlengin azuk thla nge ani ai kunga te hovin khua an thlen chuan lal in laman pan masa a lal nu ro lali chuan lo chiau aw sok pa in zu lo thit sak nga la do phunga po chuan ralwani pa eng thu ngein ron hon tak le ngai kan lo ti thave ngot mai sin in vain rem thayang chumo alo ti chura ai ku nga chuan lalpa kan vain berem thaye man le mual chanin kan ron in del kil ngal thlape ti in alo chang vata do phunga chuan mi bak cham chuan an lo in chiar em lovang chumo a han ti a thang rima jok chuan in chiar la love a in tharung tak chungin lal in mewaloi lu tur kan ni si chuan ti in sesari anin chiar ve ta ni kha ahun le nia tan chuan thu kan la in than le angai do na ni alo ti a ama bok chuan khuang choi thlafang alo de ta tanga ani som ni zana man khung thu kan ron in del kil tamaya arem chang talawani le khoin then om mai kan ni boka kan lain shil chom tlang zel aniang chu kan ron ti tamaya ni a han ti zui le ngal zata do phunga chuan a that na sat chu engpo ni se in chawin a ha te po in halu tukange nakzan lama ahun le ni tur chu muang marin kan la rel tlang aniang chu a han ti a ai ku nga chuan lalpa tlem ka han soibel hlek teang kadu dan chuan a ma thei ang berin in nei se katia
achan po anlal telam son kan nula biak hi anlo be sei ru ve deu ani oma kan be sei lo dan tak te po in thil ala thleng theya chumilaka kan fi hlim theinan chuan arang thei ang berin in nei mai se thalong mo le atia do phunga chu angoi vunga chuta muang chur mai hian chu ngowa so kami hriat sian ani a chuti mai na thua zuk le du havin karing love engemo a omani le mipa takin kan cheve mai aniang chu a han ti chara ralsa ta po kha alo tong chuk ve a kan lalpa soi chu ka pom zong takani e thate te a thila kal talo ani le mipa takin kan cheve hrak aniang chu le alo ti ve boka chumi nuwa zong zanri ei turin mani in lama an trin ve taria chumi zan vek chuan lal le upa ten lo hal hun tur an rela ni hluya nge lo hal man an du ani ni hlui ti om zia chu lo wa zo nuwa ruwa sur ma ti na ani chumi zan la chuan tlang avin lo hal hun tura lal le upa te thurel chu khotlang mi puita hriat turin apuang chuak nga la atuk chu mei kong sial ni atan an ruan nga la lo hal hun don nai lama chuan lo hal hun ram akan siat lo nan le ram kang tur ven nan lo mor tong nei te lo bula tangin raman thian fai hluo maya chu mei lam sa an ti thin chu tianga mei laman sa chuan an lo nei na ram chu a hual pup thin chung chu arama zirin ni thum na tlan ngai ani thina a hau tak viau thin anti dan bera chu thinglian deu an sat lu ma sa a chu an thingki chu an thian faya chu ba ka thing hnuaya kang mai thei nimpo an sam fai vek thina ni lowan hal don ni chuan lo hal tura thok chuak ba ka pasal thathen khat silai le feinen an lo thok chuak ve a whatsapp kang ina dar satlan chia an be sei ru dewatin ni lo hal dan reng chu among bera tangin an hal phut ani lova lo chak ber lulama tangin an hal masa a chu meilu khai an ti thin ti chuan lo lulama omten meilu an khaya akhu ngai to nuwa among lama omten an hal ve chau thina ni chapui monga pa an han thu zet chu lo hal chakin an za seka anom le thei thin lo chu awang po chu ani ma na chapui mong le nu monga pa om le thei lo an lo ti fiam thu hial ni khosan kum tak ani awangin chap chu aro tha hlom boka akang tha hle loma chapui kang chu ain man kai tam tiela ati rapuak pher kha silai tam tak karik ang mai hian ari kinari zoi maya ahu khian ahu dum to mai thina ni chapui ruan nan lo ro rei to han kang meu chu thlipui na tak lo thlen do na chum dum cha pui ain buan le tual ang mai hian mei khudum pui hi ain buan le tuala mei al sen zuai nen a han in pol room hum maya a munom rualin arab thak lek zok thin mei pui al chu ari khian ari huma chunglam mei khukara mei al hlom chu ain vor chho zuaya akhu la chuan bo ruwa ka par a chuang tup boka mei al chu alulama ain man kai chho ze la akan masak na lam among lama thing tuluang lakang ral zo lo chu thlibeng zong chuan avam ling huama an thing bul ron na ta chu amut vunga mei sila chu aleng chuma mei kong sial thahle lo phei sela chuan kang me an chu anual o me lowan hal tu khian an fe ngal mai lova kang ral ni an tia omni an kham thin an lo halina kan hlum tak nung cha te kha an sun ve thin tina ni chu kang ral ni an mang zova atu ka tang chuan kang var lama an liam tana an lo halina kan bang om ang te chu an chep khoma an che khom chu
a thlang lam mor chu an ti zumbi ka a chung lam chu an ti ar thin chu tiang che khom chu cha an ti thin ani a thlang lam mor zuma tang chuan an hala a kang ral vek thin chu tianga an hal chu chahal an ti thin ani cha che khom an hal na dur chu nakina thlai chi then khat an thlang na tur le bal an lin na mun tur ani chumi kum chuan an lo chu akan that ma wangin cha che tur po a om mu mal lo hiala lo kan that lo kuma na ha thak ber pakhat tling pha mang kho chu chumi kum chuan ha dam takin an tling tla theya chuta tang chuan thlo malama an bur kum tluan le deuh tho to don ani thlaman sakzo nu chuan thlai chi an thla ka chumi nuwa in lama tangin bu chi an da lun nga la bu chi lu khamaria lu chu an du ngai lo awangin an hole phot thina atuk lama bu tu turin an fele chau thina ni trau thani sa chu kangwara phei chuan asa vol vol hle a khua asen sat deuh to awangin hoina lama pia nga liking bel ro avir mep maya ni chu sa in khua chu lumte ma se bu chimut kim tir ran chu bu a tro rual that du bi ka wangin an tang fat ni lenga kangwar ni sa hnuaya chuan le a hriama lunga hriam boxi kerana apiang hi a hriam lur vek si a ketram anasa in akal hlei thei lova na tula wangin akal lo hlei thei boxi lo ati hre om zual turin kera afuan le pangang hling alo om le ngal bok nen chuti chung chuan fe an thul pha chuang lem hlei lova buan han tu zova an lo akang thabok nen nula kala hun chia boxi lo an ol leng hlom hle a mitam tak chuan chome zon na hunatan an manga luilam chome le zolam chome an zong thin zolama chuan tumbu le tumbu te hruizik te aidu sen til le zo vani ante an zonga luilama chak ai ko zen le luite deuh ta chu ru in an vobok thin ani hetia olen an nei chung hun rei lo te chu chu in zabia kale athian te pani ai khirale tum thanga te chuan pangen ngolama ram chua zai an lo rel ve me ka an silai le an mamo tur an peifel nu chuan zan thum riak bu fainen khuan te vi ka pangen ngolam pan chuan an kalwang wanga zan ria chum hun om vela an tum ram chu an thleng mana khua tlai chiat tak ma chu in ria buk tur an sual soka zanria an peifel meu chuan khua athim fel hle toa muang marin zanri an eya an zanri ei kham chu bu kota chuan thu in vaibel an zupa he pangen ngo hian chanchin dang dai le mak tak soitur po anga hle a pasal tha in ti na zong point an lu chuangam meu thin lovani he pangen ngo si tui al sa in an tan huai thin chu an soi sang hle maya pasal thatam takin an chang to thin na chungin an hlotling mo hle a chuwa chapa thom mak pui an hriat thin ba ka pasal thathen khat phei chuan omnom lo ram pha na khop thil mak an tong thin ani he pangen ngo hian tumpang chal el khen mai a oma he tumpang hian veng tu ane aniange anti ru khial khopa fingle huai sarani pasal tha tam tak point ka an lo tum to thina ma se tu ma in an lakap thengai lo pasal tha kap daya meu po khan he tumpang chal hi ka tumin alo pel ve na sa hle to a ma se he tumpang hi ka rem chang in atong fu thei der lo maya ato pa phei chuan beidong in aron ho san le taringot mayani zabia kale athian te pani po chuan chung thil chu an hrave veka zabia ka phei chu apa in arem ti chi alo nge a ma se an lo tum lok to box si nen eng em kan tilovang chu mo ti in akal lui ta nge kha ni a aril ru ero anuam zan lo dewa
he pangen ngo hian pasal tha te chunga chiat na le van duina enge motak athen sakzia thin nia an soya wangin an nel lo ru hle lomani chunjom le zel tur